Welcome to PC Shah's channel. Siccin 3 Litling 2 Aaron Malsawmdawngzuala Thuma nei lokila thon thu kan hriat thiam lo thin na chan pakhat chu achang tu te kan hriat kim lo wangte kan hriat pol noi wangte ni tlang puya he thon thu kan on chiar tur Siccin hi tarki lam mingte tama wangin hriat a har dewa chu wang chuanin achang tu te ming komena kwan karon tar lang dona karon pin dona ama sambe raum don ti na ni chu chumi en pa chuan a hre thiam lo chuan in lo ngai thlanga thon thu tle ma sei deuh le boi chur deuh han hre thiam tur chuan thluak te po an vor vir ve deuh te po ngai thina chu kan hrianga kanau kaderi le ka thian thaber or hana le ke hian kan te tang to hian ka pi le pu te thlasang thon thu so hi kan ngai thlana sa thei em ema kanau kader hian hlau thin le ka thiamang to kin hlau lo turing ka hril thina blanket a in lu khupin do takin ka kwa thin ma se kumta ma lo liama he tiang eme ma thil rapthlak hi ka ton ka in ring phangai lova he ka thil ton dei ka zia ngai ka ring ngai lo bok a rapthlak tak zetani thuziak thiam tak chu ka ni lo ma se ka thil ton te ka zia chhuah hian kumsari chunga ka nun hre om tak le rapthlak tak tak te khan min kian san ve deuh ma na ti in thiam lo chung chung ka han ziak ve mai ani e kumsari kalta an cherap thlak zeta top tak nu khan ka thil ton te chu midang bula ka soi ve chawa atam jok chuan thil thleng mak ve maya min ngai saka a then chuan doi anin ring thung an rin dan te chu adik ve ve ning ka hria ka pom sak ve ve ni engtin nge kha an chia kha top tak ka hre mai lo a in tran dan po ka hre chiang to lo or hana hi ka thian thaber ania kumli ka ni khan ka nau ka der hi lo piang ve a or hana nen hian kan in kom chho char chara ka der hi ron thang lian ve dewa kan bula ron tel ve ta ni atir chuan or han hian lo tel ve phal ngai lova ma se hun lo kal zela anin ngai na tiala atopa phei chuan anin mangai ta em ema anin mangai ma maim o ti hial turani ta karin phak bakin anin mangaya kumalo ve zela ani nei tange nge ni ti in sedata chuan kumsari kalta thil ton te chu adairia chuan meizu khuk lu pa chuan aziak mol mola halil iti sual le ta ni mo employee zinga po thiam ber polinia helai muna hian meizel zu khap tlatani ti poisia kang theile pok thei thil hi ring kan na thona mun hi khata imolem ni ti in factory lian ve tak pakhatan supervisor strict tak or hana chuan an hatok te zinga mi aru kan ha thona hmuna mei lo zuru halila chu hau shep maya kati palani supervisor ka thiam lo ni tuna tang chuan ha thona mei zel ka zu to lowang thinrim to lo tham ro ti in ngai dama dila or hana chu tho haka ka hre thiame yom ve chung hi chuan thlamong takin na ka thok thei to don lo ni hi bang ro i bungruwa te lawat la chuak nga lang che ati tam maya halila chuan a hre thiam lo kher mai eng moi soya benka poisa rul tur tam tak kala nei sin ti ina trap nga lek maya nu thlan tur dang ka nei lo apoi ka ti khop mai ti ina lo changa halila churil runa tak le lungoi lo tak chuan a chuak ta a chuak che chu nu pui ka deri u nau pa se data chu ron lut ve nga la me lo zule time ni ti nor hana chu zot nga la ka ban tamai ni kha or hana chuan alo ti zoi sapa sedata chuan khongai mel tak hian halila kal liam tur chu en vonga barul turala nei tamasin a han tia sedat ka hrewe tholom ma seng tin nge ka ti chuanang kan hai ka chan vek mai donem ni alo ti lura nilove chu tiang ka soi leinem iti thalu tu kalom iti tur dik tak iti ni an har sa ve sia ka khongai ve emani a han ti le a or hana po chuan a chang to lem lo sedata bok chuan bazar lama vakal teang ka fapa hi skulami tur enge moka leisa ka ngai dona ka deri point kho chung lama ti tura neya naktuk jingdar ko vela karon lam don nia a han ti le a thalom ti ringot chuan alo changa sedata chuan erilu ti halu tuksu thian pa ti na han nem le a ole kanin mule don nia ti nan pani chuan anin thla liam ta a halila hi or hana thian pa ve tho nia
chutia han ban top mai chu nuama ti bik chia lo ma se halila hian meizu ka shat mema an na thona hi lungal thei siam na ni bok ne na lo om bok si or hana chuan du thlan tur danga nei bik ngang lo ani zana lo thlenga or hana chu tong tlem hle mai anu pui ka der ngai thalo chuan ingthil nge thlenga tina zota du tak englo ania voina employee pakhat ka bana ko manuam lo dew lo mole ka thae min ngai to su ka bulai om chung chu ka hlimani mai boite tina lo changa irila tramem cho yang o ka deri chuana hantia eila tina lo changa cho chun eita an cho ilai chuan or hana chuan kan leng chuak mai don mi niang a hantia soi ka lo tum chia choi kham photila kan mangai na thingkunga khan kan zukal donim ni alo tia a thalom kan kal don nia chon ei khama aning ko ta thingkung lian tak an ngai nat em mangai na thingkung tia mingan vuangat noya chuanin ku arial hian an thudu na hetia thingkung noya kan thudun hi min muta se mi ai momin tinge yang ka deri chuana hantia or hana chu lo nui saka tu man he thingkung kan ta na poi mo jen sha ve leinem he thingkung hian kan mamo engkim min pe a kan hlimna te min hriat puya van nei na min pe bokani atia ka deri chu lo nui sak maya or hana bok chuan yu khan naktuk jingdar kwaron lam tur thu che soya kho chunga ti turi nei thui hril bok sia a han ti le a kan ma wa ka ngai leinem doctor mu ka ngai chu jong chu ni mai ka deri chuan a lo tia engthila mo engwak mani lo check up satlia mai mole tin a lo changa eng check up mo tin or hana chuan a lo zot le a chuta ka deri chu thu thasau sawa chu wang chu lom heta hian kalang ka ti he thingkung hian van nei na min thlen tak tak ani naktuk chuan doctor ka wa munga karon ho hun chuan thulo mom deuh karon hril mai thei che ni atia anu pui ka derin naw pai ve ta ti hriat chuan or hana chu lom ngei mai du tak ka mangai che tina kwa ngoi maya hemizan ve khian halila chu an kudama shuishwal shol takengin aluta hrui chu han sui mola angonga chuna han ve ta ain ok lum ta der mai ani atuk zinga chuan halila nu pui chu or hana te factory bula chuan a thing thria a orol top chuan a trap vak maya mi puyan local khoma halila nu pui chun ron en sup maya or hana ero na thokin lo boy kher mai an employee zinga mi chu man mo takin ron tlan luta tholop lop hian supervisor halila nu pui pona sona trap vak mai i halila kha ni zanai nok luma aron ti tamai ni chu nilo ani theilo tin or hana chu tlan chuak ngala halila nu pui chu lo la trap na samaya or hana chu na wapan naya awan ni matuma nang khamin khoi reng su i thiam lo ani nang ma wanga in ti hlumani thiro thi ve ngal ro alo ti shep mai ni chu or hana ril ru ha lutuk chu na maya hup topa midang chuan halila nu pui chun lo man bet wata itluang bi khau lowang ka pasalang chia hian ma hun thim tak neila atopa thi veng che i ma hun chu thim vek turani itluang bi khau lowang ti nan chialo chiama or hana po chu trap ve na sa hle maya roi ho ro u ti na kal santa chuti lai chuan sedata le ke dari te unau po chuan kho puila man pan meka sedata chuan a fapa memeta chu roi ve boka sit nunga thuin milema ziak mola ke dari chuan memet class 4 te lo ni ve to dona ilo pa ve to le mai a hantia engineer ani don lom thlona siam chuak don mole tin sedata chu lo nui huwa oi ani mo ani hino pangle kha thiam takani boka kolei sakal thleng poina ngai tom lowang ke dari chuan lo ti le a chuta memeta chu lo hoi chuaka kalen huna chuan ka numele ki bulakal nan thlona ka siamang atia meleki hi sedata nu puyania athi toni sedata te unaw chun ngoi mak mai ani kedar tin memeta chuan kedari chu awle a engeni alo ti wata kabula hian lo thula ka thlona lemje hi ka enti rang che atia ole
ka u ding lok te anunga son ka ba in sonange atia sedata po chu ding ta kedari chu in sona chuti lai chuan sedata phone lo ri a orhana lo ni hello orhan ing moi soya inga ole kan local nga lange tin phone chu da le nga la ing thil nge thleng ka u tin kedari chu na lo zot wata ma se chang lo sedata chu hanin trana ma se chu ti lai tak chuan trak lian tak ron tlan thuta an motor chu ron supop mai kanu pui boral ta meleki khan memeta nei don khan kamita tak hian min ena athi ma khan kan fapa memeta chu thataka enkol turin min shrila chu chu damlai thu sei nu nung berani ka fapa thu sei nu nung berero pa min tran pui ro tia thla phang taka aw khani kha thu kha ka fapa thu sei ka hriat nu nung ber ni lo turin pathian hena poka tong trai na sa chuan atop na ber chu ama mi te ai poina rap thlak mai thei kanau kaderi accident thlen nu de ulok zir top nia anina ka wa mu khani zir top ni thlenga ka thil ton rap thlak tak tak te kha midang in tong ve ta sen tur zo ve po ka ring lo tin sedata chu na diary chu zia zom mol mola thotan ni zana ni a orhana chuan ama thu thleng se tui takamu hilmek an pui ka der chu en ngoi ngoya amit thla chuan anin nei lai te lim takan len dun lai te chu ron lang zok zok maya amit tuya tla zoi zoi maya ni chuta ka der chu ron hara muang chang chu na ron menga light eng chu en thei ta tlat lo aming hlei thei lova amita hup tlata rang takin orhana chuan light chu offa tukvera tanga thlaeng lo lut bak eng dang om ta lo kaderi po chu mengam ve ta orhana chuan khon wara chi enga kaderi maya chuan a chula boite ka mangai mingkal sani ka hlau tak zetani engki ma thale vek dona lom hlau chu o tina nem ngal mol mola chuti lai chuan an landline phone chu ron riral rala sedata na rong call ani ma se orhana chuan ala du ho lo sedata po chuan a call zui ta big lem lova sedata chuan anu bula chuan nu ka chuak don ania memeta khalom pui rengang che atia nu chuan khoi kal don tin lo zota ka chuak mai don boruak thiang hlim ka wadong lok ange alo tile maya lo ho har su o reilo la reilo ang dar kar khat nu vela ka lo ho leang tina chhuah santa a fapa memeta hi accident awang khan wheelchair a manangai pha aw bom chena tong thei to lo bokani sedata chuan thlan mol lama pana anupui thlan bula chuan awa thua min ngai dam theiang em kan fapa chu thatak inge engkol thei ta si lova ka veng him zo ta si lo a that chu le wat ka bei sei pathian hian min tran pui ngai ka bei sei melek o melek tin anupui thlan lung chu chu la tap zoi zoi maya orhana chuan nanin tukver vel chu lo khar thame ka tukver pakhata khar le tur chia chu anin kota sedata lo ding reng mai chu muwa rang em min tukver chu khara parda zara thu thleng se mu mek kaderi lam chu wa pana orhana chuan kor fual par moi tak hi kenga he kori hak lai kha kangai thin khop mai yom bo lai khan he kori hak lai hi kalo ngai toilet thina kangai thei khop mai che ti pa chuan kor fual chu banga chuan han khaya riat thiam lo mel takin kaderi chuan inge ka chunga thleng engma ka hre to lo inge thleng tina zota orhana chuan ishele mayang ka pui chenga ibula kom reng dona lom ka tiama che tina chula mase kaderi ngai chu thamol lo phok shu hian orhana chu mel run reng mai sedata chu ho a anu bula chuan memeta chu mu to em tina han zota khuma ka muchia amu hil tre pang tina lo changa ruma chuan aluta fapa chu han ena alo mu hil bor bor maya achala chuan a fo pamut ve tumta mase pindan le lamatang chuan thoma ron rita rek rek maya ruma tang chuan a chuaka in chunga han en chu lo nokrum maya thu thleng te chu lo tlun nuaya chuata te chuan mei hola zia ni om tak hian thumak pui pui le horop mak pui pui te chu lo rang noi mai chuta nunga chuan mi pakhat lo lang thuta adara chuan ron vuan thuta sedata chu phu chiang kher mai
ma se anu lo ni reng maya inge nia boya tina han zota sedata chuan in chung vel chu han en le a engkim mai chu lo in rem fel le thlap mai sia a hre thiam lo tak zet engmani lo va muro kanu a han tia nu po chuan ole nang po meng reisu tina kal santa zanlaya chuan kaderi chu har zok maya or hana erola mutui hle mai khumatang chuan a chuka in hnoilama chuan a chukta sitting room bul kong kharte re utea pon lo in zar chu ena kong kalu chunga chuan seki pakhat hruia in tron hi lo in khaya mai mom ri na zam noya le khaziala in khai tel bok kaderi chuan a han en wanga chuta kong khar chu chum ta wak mai a chumpa chuan a tre waka pon lai te chu de zok mai bok rang takin or hana lo chuk wata kaderi chu ron kuang hal lausu atop to e hadam ro tina thlamon ngal mola tholop lop hian kaderi chuan engtinge ka chuk po ko shelo ka lau lutuk tina khur zoi zoya or hana chuan a sama chul sakin heta hian kal to reng su helai hmuna hian i hun kal to duam lo tak le rapthlak tak oma ria chhuah le poi du to ho lovang i hre chuak le ni chuan nang mata na poi zo kang chu wanga ni he kong kai ka kal thlat ni kal to su o lu po tum to reng sum che en poi en tur ani lo min tiam thengem a han tia kaderi chuan a lu lo bung ngawa hole mule tawng tinin chunglama chuan a hroi chho le ta kaderi muthil nu chuan or hana chu in hnoilama chuan a chuk ve le a kaderi lu ve phal lo na ruma chuan a lut ta a in thoina pindan a lo ni reng maya tu ma hriat pui lovin or hana chu lo in thoi thin reng a lo ni vai vut ni om tak war vek mai chu kut khatina thama eng thue mo cham mel pa chuan do kana le khabu cha tak maya chuan a phul ta abula mailinga chuan a phul le a chuta mailing chu han chem waka pona chuakin anin kota chuan chu thil bok chu han phul kwal le a zoite hian a phun mel reng bok zingkara tang chuan or hana po nalama boile khop mai tuk thuan e lo huna kaderi u sedata po hi or hana factory a hian a thok ve a or hana hnuaya thok ti na ni chu factory kota chuan employee ho chuan tuk thuan an e miel hloma or hana local pay chu sedata chuan a lo mu a or hana chuan a ron mel rum kher mai biak po belo chuan a kalpel maka sedata bula thu na tho pui pa chuan sedat engei fa pa chu ana tina han zota chet pola che theilo ala tong thei ei lo bok akut zung tang hi chu ti che ta zeu chuan ka ria chu zong chu ni mai tina lo changa ani chu mole pathian in om pui mol te se a thian pa chuan a han tia amen thleng mol te se sedata chuan a lo ti ve boka kan supervisor or hana hi tunlai chu boy thei khop mai a thil ton te wang kha na turna hle niang sedata thian pa chuan a han ti le a nia kan pani hian kan turna ve lom a sheom khop mai tina lo changa a be thadu wak to lo chening ka lo ria tina thian pa chuan a han mel zewa sedata chuan tui dewin ei don nia tina kal san ta daya employee te hian jinga tangin nan thok thina tuk thuan le chu chhun hin na thona hmunan ei mai thin chon hu si fawero in zanria pon ei ngal mai thin ani in lama chuan ama chawin kaderi chu oma ama zan loka pasal or hanan kallo tura ti na hmun in hnuaya or hana in thoina pindan lambok chu pan le ta pindan bula dar thalanga chuan han in en wanga chuta tukvera ron in hong thut mai tukvera chuan han dak chuaka aning kota chuan pitar pani hi ti painan local duna kedari chuan tukver chu khar thuaya parda chu zar ngal boka or hananu le pa te hi tar ve to tak mayan ni a or hananu hian a fanunu pui amonu kaderi chu a hoi me mayani or hana pa chuan ei tura siam mola chuti lai chuan or hananu chu thutlenga thuin aril ruina in bemol mola pona kong khar bula an that nge yang ngai to na solan putti ranga thatturin an lo kalang rapthlak takin an lo kalang ifa pa chun hrayanga mangan na khuran hnuk lu tang
he mihring nu hian i fapa chu zoi muang in a that mek zel ani a thi sena in zo sak vek don tia phun pa chuan kaderi le orhana in nei thalak banga in tar chu en wanga orhana pa chuan ai tur siam nen chuan sitting room lama wa pan ta ma se anupui hati si chu lo om ta hau lo mai hati si hi orhana nu ni hatis tina zong kwal ngal chiam maya pona chuan a tlan chuak ngala hati si chu pona chuan a lo oma kongpui lampan tumin muang chang chuan a lo kal cheta orhana pa chu wa tlan wata hati senge moi ti le local ro I ho wat teang tina bana chuan a vuana hati si chuan tap tre phian ni lo wa horo kalna tur ka nei karei lo wang alo tia ni lo ve local ro I ho phot teang ti nin lampan chuan a kwa lut le a orhana ka mudu biak ka du ni a ti lom loma ma se orhana pa chuan nakina o ho photang ti na shroi lut lui ta thova kaderi chuan do kanan in nei thalak chu han en wanga achang chuan kan mit chau mangin kanin be thina kamitamin en hian ni mangai na ka mu theya ka kutai von chang te hian min mangai nei lan tir thina ni tuman min chen chang thei lowang tin ka sei fo thin chu tiang khopa in mangai chu kan ni itel lo chuan ka om thei lova ka tel lo chuan I om thei bik lo bok kanin mangai na hi thui na sei fia zo lo sin kader I hriat na te nei let lenga mana min mangai ang chia khan min mangai le emang tia orhana na hrilte chu benga chu na rinon mola sitting room lama orhanang korfual moi tak maya khai he kori hak thin lai kha ka ngai thei khop mai minom bo san lai khan he kori hak lai kha ka mitla cham reng thina sin ati lai te chu hre chuaka chuta room lama chowa podo chunga khonwar nunga chuan thilwar kil thum nei hruya in tron hi muwa a han la a en wanga chuta pai thuta wardrobe te chu hai chiam maya thingrem te chu hongin thomno te chu pai dar nuai maya amang an hmel tak zet podo te chu hong le a thalak te chu hai waka room chung chu nok ta nuai maya chuata chuan thalak le thomno te dar nuai mai zana lo thlenga orhana polo hota ruma han lut chia chu lo nok nuai maya chuata chuan kaderi chu lo thuin thalak pakhat lo en vung maya kader enge thlenga tina bula chuan awa thu ve a thalak ken lai chu han in saka anin nei thalak lo ni a bula chuan orhana nu le paten lo lang ve bok kanu le paten ni hi kanu hian kanin nei na hi pom du lova chuwang chuan tun thleng hian kan lein be tha thei lo ni orhana chuan a han tia kaderi chuan kanu le pa thalak om ve lo im ni tina lo zota chuti lai chuan orhana chuan pon lama thoma hreta tlat mai rang takin in hnuaya chuan a chuka pona chuaka hoi kwal pa chuan ama hriat thamlek chuan a phun mual bok chuta suwa dura la a aning ko chu laya thilwar kil thum nei pani hruya in tron te chu lea chuan a da a lei chuan a vur le a phun mol reng bok chuti lai chuan sedata local thuta orhan engtiare nge min biak loitum han ti chu orhana chu ding chat maya sedat thlok bong ha ro voi khat ma local to sung che kal bo ro alo ti shep maya reluna tak chuan sedata chu kal ta orhana point chung lama chuan a lut ve ta ni anupui bula chuan khoya ma ka thu lo chuan chuak bo reng sung che tu mai betura ni lo a han ti a ole orhan tin kader chuan a lo changa aninen ngoya vana arsi te jinga mi khini ve taila itan chau hian ka eng thinang lirte hial po lo hing ma se itan chuan ka hing ve ngai lowang tina trap leka kaderi chuan ngai nom ti takin a lo ngai thla a pasal chu en ngoi maya zanreya chuan orhana chu in thoi le ta kaderi thalak chu do kana chuan a da thumak pui cham le mal pa chuan kaderi mi zona tak chuan bakche mor zum hian a chhun pop maya thalak nung lama chuan an ma ni tarki strong chuan Siccin ti chu ziak ko mai bok ti chuan thalak chu lakanga a halta sedata te pa fa hirum khatan riak duna khum sangan muthung sedata chu har zok maya afa pa khum lama wa hoi chu memeta lo om ta ho lo
room le lama chuan thil ri ret ret hi hreta a room atang chuan a chuak wata a phuzok mai in chung thim rei rui kara chuan ama nu nge mai chu memeta wheelchair a chuan a lo thu ni chu anu chuan wheelchair ke chu lo nor ri rek rek hi lo ni a muang chang chuan a va pan na ya ventilation atanga thleng ron lu chuan anu mai chu chiang tak hian a ron chuna a rapthlak ngei mai adang var pupa a khem deuh nuai bok a mai chu phuli pe moti mai tur hian a por fur mai boka chuta chiang zet hian sedata chu ron mel thut maya a ron ding thuta a ban pharin alama lo pheita chut chut mai le chu vele mei che awak ri hrele a min chan ru tina ron awa sedata chu phu chiang kher mai thom lo chuat na laman hoi chu anaw ka der ngei mai chu mel ra pom zet hian alo lang thut mai ni chu thinrim mel tak hian sedata chu mela bana phara awwa karon pan pheita mai chuta sedata chu har zok maya amumang vekalo ni a tho shok maya a fa pakhum lama va en vata memeta chu lo mu hil bor pora a tho huai mai ruma tang chu na chuaka in chung vel chu en kuala ingma diklo om lo anu ruma valut le a anu po chu lo mu hila thlamuang takina room lama let le in amu vele ta ni atuk zinga chuan sedata po na thok turina chuak le ta a phurlem lo kher mai supervisor room avaluta orhana chuma nung chon zong in lo dinga in thlashung tak hian orhan in belok teang avatia orhana chu lo hoya room tak hian aron mela sedata bok chuan ko manuam lo tak zetani orhan ka thla muang hlol lo ni jana po mang mak tak tak kanaya jana kamu thei ngai lo kamang angani a han tia mase orhana chuan ala chang lo orhan inu puiso ka u naw nu ni a ka te tanga ka thian ani a nang po ka thian ni kan pathum hian thian kan ni vek thina khongai min kalsan bik su a han ti le a orhana chuan sana han bi zawa na tho hun tonia va thok le toro alo ti muk maya kalsona han tuma sedata chuan alo man beta nilo orhan min lo ngai thlate ka thiam lo vek angai ngai ni tero adikalom ka thiam lo ani mase ka deri hi kata na poimo ve thowasin inu pui hi kanawani ti hrian ni lom ni ka fapa ka ena piang hian kha accident kha ka ngai to chuak zia thina sin kamuma ka deri ka muzia bok nizan khan kamuma ka deri ka mua puyangai thu soyani kanaw ka deri hi ka ngai tak zetani ka fapa la ram tuile lo ni der bok si a che son theilova atong thei heklo enge ka tiang ka shelo kamang angani hun hi herlet le thei se ka ti tak zet ma se ti thei ka nei si lo ka ti thei jong chu pathian he na tong trai ni mai nangla chuan min hoi me mai bok si a han ti le a chuta orhana chuan sedata chu rek thuta banga nam bet tamaya thinrim tak hian nang phiang sen hian ka kaderi min lak sakani kabul na ya hian rongkal to su min nai hlek to sung che ani lo chuan ka that hre hau lo che nia ati khur khura achua san ta dai maya sedata chuan makati hle a aril runa e mem bokani kaderi chuan thlalak dang mu chuak le ta no pang pathum thlalak ani chuta beling khong riwak wak ri hi hria thom lo chuan lam chu va pana puana thil in tuam te tak te le cha bi chu orhana in thoina pindan bula chuan lo in khaya laka han tum chu phun ri sep sep ri hi hretlat mai chokala ma hoi chu bolian tak pakhata chuan saru tam tak lian pui pui hi lo om nuai maya muang changa pan hnai na va en chianga sidata le memeta chuan do ka nang kil duna milimzia kang o tina ma memeta thlona lemzia chu do ka na chuan sedata chuan da a fa pa chu pencil hum tirina von puya thlona lem chu zia puita chuti lai chuan kongkaron in kika ti hian lo om ro tina fa pa chu khalsana kongka wa honga ahan en kuala tu man lo om lo ahan chuaka han hoi vela ma se tu ma mu chuang lo alut lea anurum chu wa bia anu chuan le khabu lo chiara ron hoi chuakin enge ni ta ka fapa tina lo zota kongka kikri ka hrialom mole tina lo changa
ka hre ve lo reng anu chuan a lo tia sida ta pawh chu kal ve le maya chokalama va hoi phei chu memeta chu wheelchair a chuan a lo thu to hau lo wheelchair chu let ling zong in a lo oma memeta ero bangbula lo dingin banga chuan ram hoilim ni om tak dum vek mai chu lo ziak rang nuai mai ni chu chuta memeta chu phuzoka chuata chuan a let top maya sida ta chuan a va pan na ya ka fapa memet ti na han boi pui nga la a fapa chu pom ka nga banga lem ziak chu han ena mei chia ni om tak kor fual ha sam thur vek le mi dum vek lem hi lo ni makati le maya memeta chu rum lama chuan a lu pui vata or hana chu in thoi le ta dokana chuan anu le pate thlak chu handa thlak chu ziala hruina trona hruia trona chu bati tui chuan a far kau kawa enge moni hi cham mel boka heti lai hian or hananu hati si po chu sitting room a thuin purun sen alo khe mol mola or hanatanu pathlak chu han en wanga a tho thu ta banga thlak chu khup mak maya tenom nu lepchi anu zak theilo lutuk ti nuwa pa chuan a thutna lama chuan a let le a thinrim tak hian imit mu te ka phor chuaka nga ui ka ti rang zak theilo nu tenom nu ti na ma hriat tham lek chuan a phun sep sepa purun chu chan chhun zom mol mola chuta pasala rong kala oho ilo khup le ta ni mo awan tu lo thin takem ti pa chuan thlak chu ta tha le a lungoi lo tak hian hati si chuan khanu kha thlaka tang khana ron chuak thina lom ka mu peilo ni alo ti a chuti lai chuan kong ka ron in ki ka tunge ni tin or hana pa chuan kong kalam chu pan wata kong ka han hong chu fa pa or hana lo ni reng mai indam mo ti na pa chu chi baya han buka lulu ro boya ti na pa chuan lo kwa in chunga chuan an zui lut ta idam mo nu a han ti a oi lo leng ro ka fa pa ti na nu chuan lo kwa ve boka an pathum chuan an thu khoma tingai nu pui ron throi ve lo local ve du lo em ni ti na nu chuan han zota adam that ve le ka ron throi don nia kanu or hana chuan tia hati si hi beng ngong deuh to a tun loka or hana thu soi po kha thre tha theilo ni or hana pa chuan anu pui chu dam lo ni chu adam huna lo throi don ani chu tin hati si chu lo hril fia o lo throi wat ro ka mucha ka lom ka duat ngotang anu chuan han ti vela thing pui gan lumange tin or hana pa chu chokala ma pheya or hana po chuan ke po ka kut kan silange tin anu chu bathroom lama pheisan vele ta or hana chu han hoi kol zak zaka ti chuan a kota tang chuan anu le pa te thla ka zel chu phort chuaka bathroom dar thlang hnunga chuan han zep zawa memeta chu tui takin thut thlenga chuan amu hila abula chuan a pi sedatanu chuan la phiar painom puya sedata ero pona meiziela zuwa ain ngai to na sa hle mai anu ron chuaka boya tunlai chu iril ru ha mel khop mai ke pokaril ru nuam thei bik lo scholar veise la kan va be meidon emni min pui thei e me mang in thla hrung tak chuan a han tia tunge veise la chu ka fa pa hi ti lo ka du reng lo thata ka kan eng ko langai ama mo zong chu ngai sak le duat ani mai chu tiang panangai lo tingai ron chhuah san renga local ro lutang alo ti muka in chung lama lu san ta daya sedata chu sitting room lama chu na vakal le a ading chat mai anu ni chin loka pona biak mek chu sitting room a chuan la lo phir le molmul to mit khap lek lo hiana en renga abula chuan a va thuwa vamuro kalom puyang ti na nu chu shrila anu po chuan ala phir lai chu da felin room lam chu pan ve mai boka kaderi mu hil chu har zok maya in hnoi lama tanga kader tirong ko ri hria in hnoi lama chuan a chuka kongka chu va honga a pasal or hana lo ni min lo zui ro tin kaderi chu kaya chhuah puita imut theilo chang hian pona tei chhoi du thina ti chuan kan chuak dun thin zan khat chu nu pakhat hi helai hmuna hian alo tapa a fa te pani chu nom ve bok engthil nge thleng tia ka zo chuan a fanu bo thu min hrilta
eng tia bo nge tia ka zo chuan mi pakhatin a ruk bo thu soi ani chu a ru bo tu chuan thingkung bula ru bo tia a soi pa chuan he kan hmangai na thingkung hi ko kani tin ka deri chu kalpui reng pa chuan a hril mol mola a fanu chu chhuah ram turangen thu soi boka chu tia thu soi kan ngai thlak lai chuan chu mi te nu fathum chu chople chilin an bo dai mai ani a han ti le a ka deri chuan uluk tak hian a lo ngai thla a chu ta le a pasal or hana a bula kal ve reng chu bo ve ta thut mai ni chu orhan ti in mangang takin au chel chul maya ma se orhan a reng mu tur om lo chu tan mangai na thingkung phena tang chuan mai al enga muta awa pan nga la phun sep ri she boka thingkung phena tang lo chuak ani awa kal nai chu athil mu chuan ati hlau ngei mai thingkung bula chuan ruang ni om tak pon war veka in tuam pathum hin lo let reng maya an bula chuan orhana lo om ve bok ruang pakhat chu orhana chuan a han tham waka alu zon chu han pot thlera chu ta mi thi ruang lu chu ron langta adum veka amom hlup mai boka sam pakhat ma nei lo bok chu ta chu ruang chu ron ming thuta kaderi chu melina au ta wak mai ni chu orhana chu mu mangrama tang chuan a har azok maya a tho shok mai a bulamu kaderi lam chu hoya kaderi po chuan a oma doma lo tho shok maya ani po chuan mu manga nei ve me kani chu amu mang po chu orhana mu mang ang tho khani ani erola har velo wangin la chhun jom zela amu manga chuan ruang chuan kaderi chu lo la mel renga ang soi boi maya chuta orhana mi chu ron sen veka tongmak tak chuan a aw vaka kaderi po chu ron har ve ta a thu chuak lol maya orhana chuan lo kwa wata lausu azo to e a top to e engma lo tur om lo du tak tina ne mola nilai tho tan ni atu ka chuan seda ta po factory lama na thokina boile pek kher maya lungal thei tam tak chu me a lo ro me ka chuti lai chuan a thian pa an ha tho pui pa ka dira lo kala sedat mamo te nem I thamo aron tia tha e mamo ka nei lo tin lo changa io manom lo mel sia mamoi nei chuan ka om reng ania kadira chuan a han tia mut ka kham lo ani kadir tunlai chu insomnia ka neya ka ngai to na hi boi mup reng mai me me tala dam thei box si lo engki ma that le vek ka be sei alo ti chuai ra ya nikum lok khan kan nu po hi mu thei lo ve thina I boina ang che kha nei ve thin ina tom renga chu po chuak ngai lo zia om lama pan thei tak si lo wang chuan scholar pan mai chu thain kan reta scholar chuan kan upui chu ram hoina ti boi thin thumin hril ta ni atopa chuan pathian ran puina mangin ram hoi chu kan beile ta kan upui po chu ron tha chuak le ta ni kuran bu chunga thu te mang chuan scholar veisela chuan ram hoi chu not chuaka engki ma thale ta ni tin ka der chu han hrila veisela mo sedata chuan lo ti hu maya oni e wapan ve mai ro I du ni phot chuan an nu ka lo biak ti rang tin lo changa ole ka lo ngai tuange sedata chuan a han tia kanu pui chu ka lo biange I kal don chuan I fapa me ta poi hroi tel ve don nia tin ka dira chuan a kal san ta ni tlai lo ni a sedata po chu ho ve le ta anu chuan kong ka lo hon saka I lo tha mo kanu a han tia anu chuan I thian pa kadira nu pui lo lenga veisela bula kalingai thute soya a han tia sedata chu ming phok hru maya engti khan nge local tina han zot ngal wata I lo ho ma chia khana chuak chia veisela address po min hril nge a mimeta po hi hroi ve turin min hrila a kal ve ngei chu tha ka ti tina lo changa ina lo om jok ro keiman ka wa hroi jok ange atia sitting room lama wa pheya mimeta chu ngoi rengin lo thua zana lo thleng le ta or hana po ho ve le ta in chunga lu che chu ding ngal chat mai amazon chu mit khap lek lo chuana ena kader atia mit tuya tla hial kader chu mazona tak chuana lo dinga korfual par moi tak mai or hana nge po in moi ti em mai chu lo ha a mel thangei mai I moi lu tuk boite
tiin an nupui chu en ngoi mai ani chumi zan chuan an nupa chuan hun rei tak chung an man to lo nupa nun chun mang le ta an zo nu chuan kader chu orhana chuan a bual faya duat takin a chul hliawa nui sang hian kader chuan nangang pasal ka nei hi ka van nei tak zetani mingkal san mi su orhan tina pasal chu en ngoya ka kalsan ngai lowang che ka veng hi mang che ibula ka om rengang itel lo chuan ka om thei lo ka mei che mangai om chuni ni tin orhana chuan lo changa sedata chuan a fapa hruain chumi zan chuan veisela in lam chu va panta kongka han ki kara mei che no pang hian lo honga mami hei hi pu veisela te in ani em tin sedata chuan a han zota oni e tin lo changa chuta memet chu mela lo lu ro memet a han tile ngala makti tak chuan ingtin nge ka fapa hi hriata tina han zota keima chuan ka hrelo a pu hian min hrila tina lo chang le a chuta veisela chu lo kala local ro sedat ka lo ngak reng cheu lom nang po ka lo lom ma che memet zaidam tak chuan a ron tia atunu bula chuan boite iruma vakal to ro le atia mei cheno pangpo chu thoi takina kalta veisela in thoi na ruma chuan seda tate pa fa le veisela te chu in matonin an thua alai taka chuan thleng lai tak mai hi oma chumi lai taka chuan glass bur om bok veisela chuan lekha hian thila ziaka lekha chu thlep thaina mazon bura chuan a thuna tuya thun khata fian lian tak hian tui chu han choka lekha te chu som tan nuaya tui chu noi ta vek maya veisela chuan sedata chu ena sedat nang hian min hrengai ho lo mase ke chu ni fapa nen hian ni min lok khan ka bulain local ti ka hriani a han tia sedata chuan makati hle mai enge omzia kan local reng lo alo ti hu maya ka mu the ani in pahni hian ka mu cheu ni ngai thlaro kan kuran buthiang hlima bung ma sabera lo lang chu fatiha ni fatiha omzia chu a bultan na a tirti na ani kha changa khan pathian chuan leile van siam tu engkim siam tu chau hi pathian in neya chu chau chuin fak turani he khovel hilal ramania engkim thu nei tu ni tina soya prophet pakhat soile dan chuan quran bungle chang renga lal raman jiak langani chuan mi fing tak tak te chiele thahria te chen na hmun angina soi theani alo ti ve boka chungmi te chu mi palina soi theya mi hring te vantir ko te setana le ram huai jeans ten ni nang le fapa hi ram huai na chen chil cheu ni i fapa hi nang ai chak lo jok ani wainan ti boina sa jok bok hetian ti na chan chu memeta hi ka bulai ron throi theina na nia ma sen thil tumber jok chu nang ma ni na injom rengan du wanga ni thung a chan chu nan pe du chea an chau che ni a han ti char maya chu thu han hriat chuan sedata chu mangang hle maya kapu khongai min puiro kema wanga ka fapaina tur hi ka du lo ni kan thi dun mek zel chu ni hi ka fapa nei chuna ni sin kapu ti na nge na chuta veisela chu han tho haka ka thei top ka lo chuange nang poinirin na lo ting het zual sau sawang che heta nan pek che hi enge ni kala fin fiang ma se tu na chuan midang karon ve ma sak photangai ni ole inkal thei to e naktuk chu nain lo kal le don nia nang tha phot ule a han tia sedat te pa fa po chun hota or hana chuan duat taka kaderi sam khui sak pa chuan naktu ka iu sedat te pa fa choya kan som don nia mana ingei taka kan inkom ho thin ang khan inkom ho le ka du ni atia zan lo re mut zain rel ve ta zanlaya chuan or hana nu hati si chu khumatang chuan a thowa bathroom lama kalindar thlang nunga a fapa or hanada anu pathlak in zial hruya in ton chu la chuaka sakor bak che la lein toilet lama chuna pheipuya thlak chu chepsom tavek maya davut du tak thote tinarak chiam maya or hana pa po chu ron hara abula chuna nupui hati si chu lo thua lo trap hluam maya a thowata tinge du tak tinge tra tina wazota kamu manga or hana ka muwa ka ngai e mai vako ro heta local ti ro ti na trap vak maya nilove mu phot ro hadam ro du tak
tin davuta chuan amut tir le ta ni zir top ni atu ka chuan orhan apo nalama boile ngei mai employee te chuan han thok le sup maya orhan chuan sedat chu wa pana sedat ka ziom ve deuh to a ama khan ka lo tilung oi lo che ni chuan ka ti palutuk ngai dam don nia naktu ka mi metanen cho lo eula ka ngai lutuk chewa in thlasung tak chuan a han tia chutia mi ze in thlak thut chu sedata chuan makati le a ole orhan mi meta pon ngai lutuk che lom tin lo chang ve maya engkim hi pa ngai angin om le se ka du ni mi meta chu enge an tina han zot le a tha e adam thale thoyang tin sedata chuan lo changa ni e kan hun ton khan azir lo bok e mani I thin ka lo tirimani chuan min ngai dam don nia ka ngai thei khop mai che sedat naktu ka chuan mi metanen cho lo ei ta che u ti na zo na ngai bok chu han zot le ta sedata chu ngai tha to lo ma nang khan in ngei takinom leang ka ngai lu tuk che u or hana chuan han ti chun zom le ngala ngai thalo tak chuan ole thian pa mi meta poina ngai che lom poi ti lo chuan cha chun ei zo ka chuak lok do nei phalem ti na han di la te reng mai ikal don nia pathian zara kan thale mayang ni phot le ti na kal sana sedata chuan enjui vonga nu pakhat aming kep seri chu scholar veisela tena chuan avakala kongka hankika veisela tunu chuan alo hon saka lo leng ro api kep ser alo tia kep seri chu luta veisela in thoina ruma chuan veisela nen chuan an injui luta an thu du na kep seri chuan amha zon chu han mel run maya an local ati zoi sap maya chu vele kongka ron inkik data sidata te pa fan lo ni kep seri nen an pali chuan an thu khoma kep seri chuan mailinga chuan thirbel chu han chuanga thirbel chunga chuan thir hlang hi da a veisela chuan sedata bula ka soyang zelin lo soyang che atia thumak pui chun cham du na chuta kep seri po chuan ron cham ve ina ron phun ri su maya athu cham pa chuan kep seri chuan nam hazon taka thu me meta chu en reng bok me meta point chiang takin lo en ve a an cham ring tel mai le ngal chuta zau takhian me meta chu ron ang waka au taru ro maya sedata mang ang chuan wa ban atuma ma se veisela chuan lo phal lo veisela jok chu thova me meta khabe chu wa dom chowa me meta pongoi ta an thir tlang chuan po kha lo sor vek to a phek hian a phek vek maya keini ai nan taksa chak lova mu thei lo chu kan oi ngai lo ang hi ni ve lo an ni chuan eng man re thiam ve lo ni sedat he boina chingfel tur hian amal te ka biak hi rem lo mai thei min hril ruwa hriat thiam kan lo tum mai thina ni zanti nai kalzia na ma sei lu thei mi lo na ina oma chumi hmuna chuan na chu tho tir chen tumani zan in hian zan lai thlen ma chu me metaru mai ngak turani hriat tiri ni huna chau wakalang che hetiang amulet ang chia hi munga ma se hei ai hian a lian zo kang chu thil chu hala engki ma to pani mai ma se thil ra pom le hlo om tak taki mudona lau reng sung che ichunga thleng tur chu irin phak ba kani don ani pathian in ompui che ro se veisela chuan a han ti dapa zanlaya chuan hati si chu tho le a pona chuan a chuaka pona lunglian tak pakhat chu han pom nola kadeng hlung don cheu in ru kadeng tliak vek don ka that vek don cheu in vain thiang tia phun nu chungin arina chuan a luta chutan arvul lai te chun vai mai chuan alung tum lian tak chuan a deng hlum ta vek maya a thom po ring ngei mai reilo te nuwa thisen kai nuang hian a lo chuak le a mel chu ra pom to kher mai a mel pa ngai ni to ho lo a mit te chu dum ru na chuta lung tum pom chung bok chuan anin lam chu pan le ta an nu paru ma chuan a lut ta a pasal davuta chu lo lamu tuina samaya a han en wanga a phun sepa lung chu han choi ka nga pasal davuta mai zona tak mai chuan a han deng dot mai ni chu ti sena per chuai mai or hana chu har zoka a thu chuak hlola athawa in hnoilama chuka
an landline phone chuan anu te chu va phone vata ma se tu manan la theilo anga e thalo ta hle maya a in siam hal mol mola anu te in lampan chuan a chuak tanga la chuti lai chuan kaderi ero harve ei lo tui tak chuan alamu hil bor bor afa pa tui taka mu hi lai chu sedeta chuan han en ngoi ngoya thil lo om tak tak i mudona laumi sung che riat tir nai don huna vakalla amiule chu va halral vekang che tia veiselena hril chu benga chuan a rinon mol mola a khum lama pana amu ve ta pon lama balti ning khong rikar kar chuan sedata chu ti hara ameng kok maya afa pamut na lama va hoya muhil reng thosi chuan ameta chuan a kut chu khum noi lama da thlain a kut jung tang chu lo ti che a kut jung tang a ti che drol zel chuan pon lama baltin chu lo in khong ri ve zel mai lo ni a makati kher mai chu ti lai chuan anu chu lo lu thuta a huna thleng ta e ka fa pa kalro kaderi chu va chan chuak ro le aron ti tamaya a fa pa po chuan va chan chuak ro apa ti na ron phun ve supa sedata chuan makati hle maya kongkalama va hoile a anu chu lo omle to mi lo anu room lama vakal chuan anu chu tui takin lo muwa akai thova nu or hanatena ka kaldon mi metabula son lo omla lo mut puyang che atia phim khurang che tina nu chuan lo changa sedata chu chuak ta pona han chuak che chu ding chat mai aning kota chuan baltin chu lo om tak tak or hana po chuan anu te in chu thleng ta kongka chu lo in hong huaw maya aluta kapa tina ko vak vaka ma se chang tu nom lo in chung vel chu han en kuala an landline telephone te chu chuata lo ke dar noi maya apa te ruma valuta athil mu chuan ati phuzok apa chu khuma chuan lo muwa aluzona chuan lunglian eme mai hi lo om boka a mai chu mutla ko om lo thi sen hlirina khat kapa tina en ngoi ngoi ringota khuma te chuan thi sena kaina samai anula chu mu tur om der box si lo bedroom lama calendar thlang hnunga ma zan loka thil thuruk chu han en le a alo om to mi lo chauka lama va pheile a thlengsil na bula chuan anu chu ama hnung chhon zong in lo thuwa a bul thu thlenga chuan balti na lo oma a khaina chu mai na lo in vor khet khepa nu kanu tina va bia ma se lo chang le thau lo chuta mela ve en chu phuna samai anu mai chu lo sor veka adum thlu boka asamte chu lo tlanuya nunna nei to lo ti hriat hle bok abul vel te la chu rim che me ma or hana chu hril hai tak zetani atleng trep to tia chuan sedata chuan balti ning khong ri thoma hrele tatlat mai thom lo chuan lam chu wa hoi phei wata kongsira chuan pitar mai dum run pani hin lo thuwa pakhat jok chuan baltin chu lo khong ri vak vaka chuta pakhat jok chu ron hoi thuta sedata hlau tu chu kal son ngal wang wang orhan ate in chu wa thleng ta orhan tina ko vak vaka in chung lama naw kaderin sedata o hriat vele chuan a tho ngal wata sedata chuan kongka ki ka orhan lo hongte ati vak vaka ma se chang tu nom si lo ato pa chuan kongka ti chia luta in chunga han lu chia churim chengei mai kaderi la chuan lo en ringa arim chiat ema wang chuan sedata chu nernu maya orhan tina kole vak vaka amazon taka chuan kaderi chu vadinga ma se sedata chuan anaw kaderi chu amuloi moti mai tur chuan ngai sak mi lo chutia han hoi kol vak chu anaw kaderi chuan makati eme ma avakal nai deuh po chuan sedata chuan en polo en mi lo orhan ala chu la ko chhun zom renga chuta sedata chuan orhana in thoina pindan lam chu va panta kaderi chuan alo hlau thong na samai pindan chunga chuan lu han tuma ma se lo in kal tlat maya chuta han tlo hong thuai maya awak thot hial thei in chung rim ai ma chuan chu pindan chung chu lo rim chezoka mithi ruang troi rim hi nam hum
ngar hup chung chuan a luta a hnunga chuan kaderi chuan a ron zui ve bawk pindan chung chu thim rui maya bati lo in chi thluah mai boka chuata te chuan in thoina man ruan ni om tak te chu let rem rum maya banga te chuan orhana le kaderi thalak lo in tar tleuh mai bawk do kan sei tak maya hian ruang ni om tak puan duma in khu hi lo mu zuar mai bawk sedata chuan puan chu han hlima puan hringin a lo in tuam hnan le hi lo ni puan hring chu han hlip le a puan varin a lo la in khu hrama a om zona chuan a MacLeod a lo oma hruin a lo in tron beta a MacLeod ti hmunga chu chui halal turani tia veiselana hril kha hre chuak zok maya chuta puan vara han hlip le chu phu chiang kher mai anaw nei chun a duat em kaderi ruang a lo ni reng mai ni chu a mai chu dum hian a dum veka a troi vek to bok amit la chu eng bial pup maya arim che em mai le ngal nilo bismillah lalpa min veng himro ani theilo orhan eng thil nge moi ti le atia rak vak vaka kaderi chuan ama ruang nge chu mu ve ta makati lutuk chu meng bial ko kok mai ani trap chungin sedata chuan a MacLeod chu la a mei ala chuan a paita a chu vele mei chu ron al sang vaka a trek chuai maya chuta kaderi chu dak ora a auta vak maya chuta zet jong kaderi chu sedata chuan a mu ve theita a lau lutuk chu thorok shoka in chunga chuan thliron thovuk vuka pindan chung chu nging loi maya kaderi hnunga chuan ram huai lian em mai sam thur vek hi lo lang thuta kaderi chu nunglama tang chuan rong kwa thuta kaderi mel po chu dum tiel thimjinga chuan ram huai dum lian zet chuan kaderi chu nuk liam ta borok po chu chople chilina re ngal diak mai bok chu vele orhana lo luta sedat engthil ngei ti ta khi tina ron aw vak maya kaderi ruang ma chuan a thing thia sedat engthil ngei ti ta khi tina tap zoi maya ni enge zian ni tang le ka hlau ma chet po ka che tha theilo hialani mule malpo ka nei theilowa ka thluak hi boi vek mai ning ka ria he thil then nuwa orfana thil min hril te kha tun thleng hian oi har sa kala ti ni kanuna thil thlenga te hian hriat reng ka du to lo ma se ka thei hil thei si lo chu he thil pathum te hin ni ama sabera chuan ka nupui melekin mitui thla zoi ka fapa thata ka enkol tura thi ma lo kamin cha lum lai kha nia apa ni na chu ka fapa me metan apa min chan ro tiamang ang taka aw kha ni tina pathum na chu hei hi ni he thil rapthlak tak hi ni kaderi accident len nu tanga thlani liam ta anma ni in chu nge ya ka wa mu kha ni kaderi kha accident kha na thidai to keima nge hian ka phu mani ma se orhana chuan a pom theilova kaderi ruang chu lai chuak le ta ti chuan a ruang chu in lama ho puya a chen pui chhun jom ta ma se kaderi ruang chu chen pui ringot a du tok ta lova kaderi chu minunga siam le tuma ram huai ne na in thoi ta anu pui lo tho le nan chuan engpo huam thu soina dil ta ni ti chuan kaderi ruang chu thukru ta kaderi aya ram huai pakhat chu kaderi anga omlui tirin nupuya nei ta abual fai thina nu panuna man pui thin bok kaderi nun lui te chu hriat chhuah tira du ngai lova anu pui kaderi angina om tir ta zela a chan chu a mangai ema chu thlarau po chuan kaderi emo in ti man hialani huna local zela or hana chuan ram huai om pui chu kaderi emo ti tak hial to a ama muturin cho ya te min som ta hialani ma se ram huai te chuan an fanu kaderi anga om mek chu lak le len lo tum ve reng boka doi thilan riat te mang chuan or hana chun lo beile thina anin po chu ram huai te kaltlang theilo na na hlan thiang hlim ta hiala ram huai te chun thin rima phubalak nan or hana nu le pa te chu than tum ta chu hriai nor hana chuan a thei top chuina nu le pa te chu ven hi matuma ma se veng him zo ta lawani kei poin ka ra thiam ta khang thil rap thlak tak te kamumang rap thlak tak te kha or hana doi man wangani hengram huai te hian or hana thil ti lai chu ti topa an fanu or hanang kaderi anganu puya nei chu an hena pikir le turin min du ni ti ka re thiam ta or hana lal rama tangan fanu chan chuak tur chuan scholar veisela hena min hroi thlenga
an hnamin pek po chu an fanu chan chhuah ni tih ka hre thiam ta he ka thil ton zinga mak ka ti ber ro chu or hana doi ka ti chian nu kar ni leka ka fa pa me meta dam ta mak kha ni akal theya tong thei to bok pathian wang liu liu ani a lalpan min pui ani ti ka hria ni tin mai chuan pathian he na lom thu soina chang ka hriat be pha ta kalom tak zet or hana ero re ta maka ka renga muzaliam nu chuan jin hriat lovina bo ta makani kanin mule tamia lo then khat chuan a jin bo an tia then khatero chuan a hmangai ka deri ne na in tong le turin a in that ve ta ni an ti bok or hana hian he doi man chan hi mi ti na ta tum wang le ri lu chiat wang ani hau lova anu pui ka deri hmangai em wang zo kani ram hoi fa te zinga mi ram hoi mei che pakhat chu doi mangina ko chuaka ram hoi te le na rama tangin khovela roi luta mishing anga siamina nu pui ka deri anga ngai ta chu ram hoi po chu ka deri anga in ngai ta or hana chu hmangai ve man hial ti in sedata chu na diary chu ziak zo ta thubel a thon thu hre thiam chi lo in om mai theya a let ling tu nge hian ka thiamang toking ka han soi fi ave lo ka nge a thon thu tir lama sedata te pa fa le ka deri ten accident khan ka deri chu thi dai to a phum tu po a u sedata nge yani chu tian nu pui thi tamai chu or hana chu na hre thiam lo hle a pom thei mul lo anu pui thi chan chu sedata thiam lo angai na thian thaber sedata chu hota eme ma biak po betu ta ho lo maya anu pui tel lova om chu theingang box si lova arwang chu lai chuak le ta top maya or hana hian sa khona lam le doi lam thil hi alo hre thui ang reng phiana ti chuan ka deri ruang chu kai thole thei takin ti in ram hoi ne na chuan in thoi ve ta ma se kan hriat theu angin mithi kai tho thei om chunero kan la li so krista chawnia ram hoi chak ber poinan thei ve miau si lo ti chuan ram hoi te tran puina dil ta ram hoi te po chuan a dil na chu lo pom sakin an fanu pakhatan peta chuan ram hoi chu midangin an mu ve thei lova or hana china mu thei ma se ram hoi te ne na nin rem siam na chu bo chiain or hana chuan an fanu ram hoi chu nu puya nei ta ka deri angin om tir top mai ani chu ram hoi po chuan a tir chuan or hana chu tunge ni hrelova ram hoi ni ti po in hreklo or hana chuan an pui ka deri ni thu te hrila om zia chu do ta hril ti na ni do takin engkol thina chu ram hoi po chuan mihring emaw in ti hiala ka deri anga in ngai mak top ram hoi te chuan an fanu chu lak let len non dila ma se or hana chuan lo phal ta ho lo maya a doi hriat ang mang chuan a in chu hlan thiang hlima ram hoi te chuan thei top chuwa ma sen fanu chun hroi let thei ta lo or hana chuan chu ram hoi chu tu hnuaya da a tu ma belo tu le chuak lo tura ti na chan po midang enan mu thei ve don si lova an pui ram hoi chu na hre thiam lo ang ti lawani an ina sedata ron lu po khan kharam hoi khan tunge ni hre hau lova sedata nam hu ve thei mi lo te po khama ka ti eme ma ka ti hnunga tanga ron man tu ram hoi dum run mai po kha amanu tak tak ram hoi lal nu berani ome ram hoi te chuan or hana chun hne tak si lova chuan phubalak nan ti in or hana nu le pa hati si le davuta te chu than tum ta chu or hana chuan lo hria thei top chuin ven hi matuma an thlak zialan bedroom dar thlang hnunga ze te kha anu le pa te ram hoi laka chan tum na vekania ma se ram hoi te chuan anu chun doya thlak chun che chia tir ta vekani kha a pasal davuta chun tha tir boka anuwa ama le manin tha tir ta bokani an thil du berero or hana laka tangan fanu chan chhuah chu nia an mani pui turin kaderi u sedata chum pan ta topa ti chuan sedata po amu mang thleng chuan an ti boita pui thiam veisela hnen an hroi thleng ta hiala ni kha he til thlenga hi chuan ram hoi ten or hana hin hne ngang lo zoka ma se sedata puina mangin an hne hra mani atop ta